ram vachal thensom ni na amasa in kan thun thu ngai thla thin tu te in zawai chunga thinlung takin lom thu ka soya chuti rualin fakna video lo lang thin kha skip lowa min view sakram turin kangen bok chewani tin in skip lo khan nasa takin min chan puya he channel kalzel na turatan le thon thu chiar zel turin phurna nasa tak min pe ni ti min hriat sak turin kangen bok chewani ram vachal thensom ni na wang chi khot lang wal atlan liam nu chuan ra ra ta po let le ngal nal nalin lai ora akal san nalam chu apanding ngal nal nala lungdar valupa biak zamale tlangwal sombor kurwal tepon khuwa chu asanin an khoram walsin an pelfel chia ral rata le lai ora te chu enge an din mun ni anga engtin nge an omang ti ngai tu rengin an kalmop mopa sukchen zeta ni aliam dona chuan an thuzoka valupa biak zama chuan naute u kan hun ton hian azir lo ema niatlak ma chu kalmop mopila riawuk po sual ran lovin zan in chu kan tum toy mai don nia kan kal chan ber kan pasal tha te chin hriat ani silowa man mo hi aswal tampui lo berang a han ti dapa lungdar wal rol te pon an valupa thu soi chu dik an ti in an zom thlapa tlangkara ni in liamatum suar lai chuan valupa biak zama chu ban pharin ading chata a dara chuan eng emo hriat anei ani ti anau te chuan an thathiam ngal maya in ring takin valupa biak zama chevel chu an en thapa a hoina lam an han hoi vel chia chu thil zia an thathiam ngal vek boka tlangwal sombol vel tur hian ei han lo rel mola an zawai chuan an boi mam kher mai valupa biak zama chuan anau te chu hui zawin an tol kirlet ngal veka tu tenge an nia khoi lal khuale tui aliak nge anni kan hre hleilo phim khur thu hla a ti hian lo omula atul thuta chengal thei turin in ron le hual donia tlangwal pani hruain chinchang kan wangai changange tin valupa biak zama chuan arema ruat ngal zata wang chi khowal rual mi som zet ral rata nu le afarnu man tum tu te chuan lungdar khoram walsin an la dai lu lo awangin film khur em ngaya ruat lovin ria buk suala ei relin an boi tlang hle maya chuti lai chuan a mela khoi khuwa emo valupa ti hria tak a hoi hera thu nei ti hria tak le tlangwal pani lo lang lol te chu an en thapa amilu tam zok an ni boka lo thon na nei ei lovin an zinga an ho tu berle phanchang ber chuan lo chonin e kha khoi lal khuale tuitenge in ni le alo ti vara valupa biak zama chuan mong bu lal kap liana khuale tuite kan ni e nang ni zo khoi lal khuale tuinge in ni zok le atile zata chupa chuan phur faran hian e khai kan u nau te ni reng cheu in lo thu chol ro wang che kholal lal lian rima khuale tuite kan ni e heng lai a eng in ti ni mo tia tong suamin valupa biak zama te chu adong song thale a valupa biak zama le tlangwal pani te chuan zia thupin anin sum ram thunga kan lal kap lianan lungdar khomi tlafual an da lomo tin mitira rin ai takin kan lungdar ho chu an lo film khuru phiana kan lo cham ani bere nang ni zok eng ti tura local nge in ni le tin azot let ve a chupa bok chuan kan van na yasiamin lungdar kho pasal thasuak sual
ral rata kan man hlawa kan lal lian hriman amit mu lai nge ya anu le a farnu ti hlum sak ve adu wangin ral rata farnu le anu man tumin kan ron thok chuak ani e nang ni mong bu tenen chuan thu khat wa rammu kha kan ni a kan van tuaya le ya chan chezo kan han tang mai poa tuna chuan an chuan tolol ral rata a om to bok si lowa ke ni mi han dang thei tur om an om kan hre to lo boka kan du mi han puitlin puiula nang ni po indu kan puitlin pui chewanga du mu ve in kholam kan pan thei mai don zuk ni renga tin a phur sur kher mai valupa biak zamale tlang valte chu anin sum shama e khai eng tin nge mo ral hrat te ang ram wachal le ral hrat khokheng te in man thei reng ne van nei tur hian van nei te po hian van nei an phu ve anga yani an ti cho kasin nang ni khuwa zet zong tuk lo rim in name maro chu a thian pa lai ora an ti emonika ral hrat mai ang lau a nung zui reng tu ania in mantel mialem ani po kha torhel tak turania phim khur thu hla ka han soita duwa tin valupa biak zawa chuan vaibel atan mola wang chikhoval rual te zinga an ho tu ber chuan nuivur vurin isoi tak lai ora chu atel ve nge ya maro chu kan nauten ral rata an ka hiam nu khan a thian chuan atlan chiat san ani ome ama ral rata chau chu an manta thian te phat sana tlan che to nu midoi zep chu an talawani kha in ti vei zet hian atilung lunga valupa biak zamatlang val hruai pani te chuan chu pa thu soi chu mak an ti kher mai lai ora chuan a thian pa ral rata chu phat sanin atlan chiat sanang mo tlan che tur melpu ani ngai si lawa thu dikani chuan thil mak tak ani lo ve pon lai ora chu eng emorawin alu khung aniang tiril ru neuin an valupa biak zama kam chuak an ngai chang dun kara valupa biak zama chu nui huain ral rata chuan asual man muin phatsan atok ta zuk nirenga a phu tok a mu ani chia chu ti chuan ral rata chu nungdamin in la om tiramo keini mong bu khwa te chuan kan thei ve top lawang le ral rata chu kan kut zala tlove ngat sezong e po ti man lovin kan khoi ron don ani in lal lian hrim rengin rorel athiama ral rata hre om tur lai mu chu acha kom kher mai gati ati velung lunga valupa biak za malem chang thiam lutuk chu atlang val hruai te pahni po chuan ati tak emoni chu an ti ril ru neu hiala wang che khopa chuan ni ele kan lal hi rorel thiam ve tak chu ani nge ye thin butut anei thin hi engemaw chang chuan akham om lek thina maro chu lal tha tak zong ani e khonge zanin chu kan buka hian kan lo mi khual chewanga zanri ai khama lungdar kho bai dan turte po kan soi ho don nia ati lai chuan an nunglam valupa biak zamate ron kallo nalama chuan thoman hreta tlang valte chu in ring taka omin thom lo chuana lam chu an en thapa lekina chuan mi kan ni e min hliam palange lo om kan ni lo tiri an hriat rual chuan tlangwal pathum hi an ron lang lola wang chukowal rual zinga an ho tu ber chuan kha khoi lal khwale tuitinge inni lo thuwe ro tin alo chon le vara local thar te zinga marhuai tu chuan ke hi mong bu valupa kani e heng mi te hi kanau ron hruai te ania nang ni zo khoi lal khwale tuitenge inni vele atile ve ngal vara wang chikhopa chuan ani takchumole hei
in thian te po heta hi an thualom local ro kei po hi wang che khowalupa kani e ati lai tak chuan mongbu walupa chuan asilai chelrem vatin walupa biak zam te chu kak mai thei turin a in ringhal rana asilaya atin rual chuan khoi kholal khwale tuimo inia kei hi mongbu lal kap liana walupa kania nang kha ka hrengai ho lo che ti in thil dik lo a om ti a hrethiam ngal tlat mai wang che khowalupa la chuan angai na hrelo zethian a en ton hu huwa walupa biak zama chu muang chang adingin avai bel chu apak khotul tula ni e kei hi mongbu lal kap lian kap satlia khwale tui chu kanilove lungdar kholal lal du liana walupa biak zama kaninga ye tuna hian kalauten an hual vek to chewa chehlek in omani suan in thal top topang atita cher mai mongbu walupa chu then sukin inauten mi hual vek to amo ka hnunglama dingtlar thut teki lungdar khotlang walte ani ngai chuan keipo hi lungdar walupa kaniang tin a hnunglama anaute chu akok wa tlangwal somni tha zet te hi silai kengin an loading thapa walupa biak zamale anaute pani po chuan mak antiru kher mai ma se ral rel thiam le ruwa man na thel ngai lo walupa biak zama chuan ruwa man na chu a thel pum hlum a ring bi klat lawane mongbu khotlang walte chu a en golden dena mongbu khotlang walte u in hnunglama khan lungdar wal rualten an le hual vek to chewani in oi lawani chuan pakhat khan ban han phar hlek te le nang ni wang che kho ho phei kha chu chehlek su a thok po in tho tur ani lo atile tahem mai mongbu khotlang walte chu an hoi ruaya pakhat chuan aban han pharta chu vele silai alo puak ri dura mongbu khotlang wal ban pharame kut pha bor chu adar ngal soka mongbu khotlang wal te chile wang chu khowal rol te chu an phusuawa mak an ti in angai na an hrelo kher mai mongbu walupa phei chuan mak atile zuala helaya lo omte an po ma khan atlang wal hruai mi som ni zette veng tua da in aron po chauka anisia chuta le lungdar wal rol te chu an ron in lar ve ta mi som ruk don lai an lo nia chutianga an le ta tam chan che jok ni chunga beile chu thil ti mi ani silawa walupa biak zama chuan in pe mai ro in pelawani chuan ka ron in niang atile ta chera walupa biak zama thu soi chu do ta ni lo ti mit nge in an mutaboka hre tak chungin an silai an the thlata sapa an silai the thlak chu anaw te pani khom tirin wang che khowal rual tele mongbu khowal rual te chu an khal khoma ram hui fei zet chatin an hnung khir tamol mol boka chuti lai chuan mongbu walupa chuan a phong chel tua i tan meu chuan i tong por hle mai mo mi phuar na hrui hi phelula walupa i lo in bayang miang tin walupa biak zama chu a chauta cher mai le walupa biak zama chuan walupa meu kut thlak chu a thangai lawe naute u in sum shramula mi in peto nu kutan thlak ngai lawe ati zom le sata mongbu walupa vek chuan chu kan lungdar walupa ve mai chuan malbaya mi chawzan lawani angmo tin anui lui wara chuta le walupa biak zama chuan naute u kan mongbu walupa hi a phuar na kha phelula miron ma chonte se in fiam hlek acha kani hi tin a chempui hriam le dak hlar chu ipte pui atanga phorzal zalin avai vilik zawa
mong bu valupa chuan adu ti lo tina omta chu lom ti hriat tak hian a then suka adin chu arwal chuan ka chakani chuan keile kanau te hi I chua zalen vektur ani ang chu I in tiam thayem le tile in anau te ne na an zalen thei dan tur chu azong rana khua athim chul to a lungtar wal ro then khat te chuan meipui an chep eng hlua boka meipui enga chuan lungtar walupa biak zamale mongbu walupa chu in machonin an dingdun tarana mongbu walupa chu tle mate de uzok ni ma se a fi tanga a pian dik thlap te chuan tharum anei turchia alantir hian a hriatane lungtar walupa biak zam ero pumru a lian zok ma se tharum aya thuak mangna sa ni oma moin a mel chu atak ngula en mai po hian za om ruk na riau le how to big riau hian a hriat lia ma se in bayara la chuan apalian ang huwa han lo om viau na tur a om hran lo ane mongbu walupa chuan du thu I sam na sa hle mai mo malbaya mi chaw suak ta ani mai e I chak emo chak lo emo inaw te zalen na tur eng ma thu del kil a om lawang mi chaw ta zan lo ani chuan I du le in nuk dok le ta mai che tin walupa biak zama chuan apan nai sawa mongbu walupa chu ngoi wangin nuai lam abi ngara biak zama ron kal nai zel chu voile khata rang lutuka duk zukin asem hriam farhan chu walupa biak zam hong zona chuan avai chu ngal furu boka in ring renga kal walupa biak zam po mongbu walupa chetrual chia chuan avai lama person zawin a thai to parang le na in alo vai let ve ngal zok boka tum nei sa rana che tho ve an ni boka chu thil thleng chu arang kher mai ma se atua tema in khoi fu lovin in machon chuan anin vele ta thema che sual lau takle an baya te ke che dik lo laya bai thut tumin an ke che le mit mai anin enton kar boka mongbu walupa chuan walupa biak zama pen le tur ke khai kang chia chu bo thutin a chem hriam za chu biak zama dar zona chuan a chuk sa ngal boka in ring pen pon taka abai pui chazia chu dran tu walupa biak zam chu a hnunglama alo person ve ngal zawa chumi rual chuan a chem tlevur chu a phaizongin avai chuak ve ngal zok boka tlema walupa biak zama chu a chem muang teu kher mai mongbu walupa chem vai chuan fu lo ma se adar atanga adul thleng chuan a thotla fuaya a person zonga a chem vai chuak ve ngal ero in bei hun ti top tu ani thung mongbu walupa rin lo dan dewa walupa biak zama chem vai chuan apan a chok moka in bei zui le turin apan a man thiam lam a chan tak sia wangin laya chuan apan bung doma thing thi in a then choka walupa biak zama chuan I chaw lo tur I chawane lungtar wal ro te hi kan melen aya to khir vek kan niasin ilu kalak ngal lo na chan tur I riat chuan soiro le ti in mongbu walupa chip sama thamin a koidak ora mongbu walupa chuan I chem kha kalulak nan a hriam lo palange ka chem hi mangzok ro khai ti in aban bungina ala chel reng a chem chu akutle lamala in walupa biak zama chu ape a walupa biak zama chuan ka chempo hi a hriam to ke ti in mongbu walupa hong chu a fik ngal moka mongbu khowal rual mi som ni tele wang chu khowal rual mi som te chu nungkhir veka thing thitirin tlangwal som rualin semle feikengin an venga bidang zongin ei rel le tui zoi boipuin an phu suawa wang chikhot langwal
ral ratan anu na zu asakpo khua lutin lal ina panting ngal nal nala lal in thlen chuan lu a han dila lal in lu tura nan ti nu chuan phurlo zetin alu ta nu nuwa lal lian rima chuan khonge ral rata lu chu alo ti teng chuaya tlangwal chu chuat bia ding arin lalpa ral rata chu kan ti hlum thei lo ani ti hluman hein keima ni zo kan mang thela I hne na thu cha keng turin minuna karon tlan ngal wangani tin ral rata thu soi wang che khua atluk chia tur thu chu a soi ta lal lian rima thin rim lu tuk chu a sen trona nang mi doi zepa ral rata kuta I thian ten tluk vek line nangin hliam chete po nei lovin ral rata thuloi lo kengin iron tlan homo dam tlak ni lowe ti in banga achem thia chu potdok zokin suat laia tlangwal ding hong zona chuan avai ngal zoka tlangwal chu arang lutuka lokun niam zoin nung lama atol son le ngal dor boka lalpa ipoi soi ka nei ani chuan khongain mingai damang che misual torot aral rata iti kan kei hi khongai na wangin kanun mizu asin nangin ithin rim hri thlak nan kalu ila angmo nilowe voin nila la hian I khua chua sanin voi takhat ma karon hoi kir le to lawang ti in lalin chu a chua san ngala tikhan aram wachal then som ni na kan lo chiar zo vele ta